tlai step hi tilang chin lok te ang hi MLA name of lalmuan pui year of construction sang hi som pakwa to som ni name of work railing sanction amount 6 sari implementing agency MOP Adenthar branch ania chuan hi en chho chin lok ang railing siam hi hei chau hi nge mari don ni khi la khian step khi top in ka ria chuan railing khain ti chau boxi railing chau hi nge ni anga railing chau sing sari thonan chuan railing hi ti cheto zok nge ni anga hei chau hi railing hi uma a step nen hian in thok kop nge ni anga hriat thiam har khop mai railing chau ni don chuan in ti cheto te ni chuan thusan ni sela mi chau ni chuan sing sari chuan in lem chuan holom ve deuh la chu angani hi tuna hian hi name of MLA la silal mun puya nia kan chiar thei ome chuan step so ti vel so ni ta ni step po khi chau ul viaw railing hi chom nge ngei tan po thil thani ma se railing hi abei tham ve ma hian ti cheto an then khatin kutlei zual te pon lo ti cheto poni mai theye da tilang ba sim simila thang ya hi Adenthar ami ani Adenthar